ole tuntuma hian thisen test chungchanga kan hriat tur poimo tak tak karon seidona hei kan damlo hian kan hre theuanga investigation hrang hrang ti turin thisen te min lo lak sak thin ani chunga chuan apoimo masaber chu hemogram kan ti hi ani a hemogram hi thisen test ani a chunga chuan DLC TLC ESR HB ti hrang hrang te kha level aron chuak thina chunga chuan kan din hmun a tha em a level a tha em ti kha kan hriat theinan result aron chuak thin ani HB hemoglobin kan ti a chung level te TLC total leukocyte count thisena timur var white blood cells kan ti ang te khatiang omzat te tin DLC differential leukocyte count timur var chi hrang hrang omzat te entirnan neutrophil basophil eosinophil te ang chi te kha an ni a platelet count omje chu platelet thisen khang na tura timur poimo tak ania chung te le erythrocyte sedimentation rate ESR te an ni a hemoglobin level hi kan timur sen red blood cells a oma kan boruak hiblu atanga oxygen semdar tu ber ani HB hi normal level a oma chuta anormal level chu 12 to 16 hi ani thin ani meichia hian tlemin adang lam dewa mipa ainan hniam hret thina HB hniam tia kan soi fo hi medical term chuan anemia antia achan common zual deuh te han soi do ni la eile in lam a fel lo wang te vitamin tlak cham wang te chokong pumpui le rila tanga thiput gastrointestinal blood loss awang te kidney kan kal lam thalo awang te ani tlang puya HB hniam chi hi anom ve hrim hrim boka ten kai theimang lo te an oma ma se heng ho hian fel lo na an nei hran mi lo ni an pa ngai an normal ve tho ti ra nei chu mei che thi nei fel lo wangin heng hi om thei boka tin TLC normal chin hi sangli tru singkhat sangkhat anga ngai ania tin WBC te hi kan taksa sipai ania natna hrik do tu ber anni account hi asan chuan natna hrikin taksa ati buai wang ani du bera adang lea chuan damdoi engemaw ei sual wangin aron sang theia thing bone marrow lama thisen in siam dan diklo wangin asang thei bok ani account hi aniam chuan leukopenia antia WBC in siam tlem wang an thei ani taksan na do theina tlan niam awangin awm fo thin boka cancer en kol na chemotherapy wang hian aniam fo boka tin kidney transplant kal thak kan tiang kha heng ho te hian an nei du viau bok ani damlo taksa chaw choi mu mal lo wangin om theia HIV positive te po hian an nei du viau bok DLCB ka hian neutrophils b khi asan zual chuan infection wang ani du viawa eosinophils hi allergy awangin asang fo bok ani tin ESR normal level hi han soile donila ESR normal level chu 20 to 30 ang velangai ania asan chuan infection na sa te TB wang hian asang fowa ru se nei wang te thisen zam lam fel lo awang tin om du boka platelet chi ka soi to angin taksa athisen khang tura mala tu poimo tak ania normal range hi 1.5 to 4.5 lakhs ve ani platelet count sang hi achan thei te chu thisen hlau thut acute bleeding antia hewang te tin thil huat nei wang te cancer le kidney failure kalin na athok
that thei lo ti na ni kidney failure wangte heart attack wangte le infection eng wangte ani du ani aniam ve thung hi chu infection wangte vitamin then khat lak cham wangte thlinga tanga thisen in siam tlem wangte damdoi then khat aspirin hi achan common tak ania damdoi then khat wangte nau paila ya te le immunosuppression hrim wangte ani du ani ole khang kan tarlan tak te kha medical shiat nalam atan kan tarlan ania hemogram te si kan ti ani chuan achan tlang puini theite karon soir ngota a confirm na tur ero chuan doctor te reading ti tir ngei ni se a tha ani investigation kan ti hian pakhat ringota in nga ngot chi ani lova en tirnan hb niama hian an e kha thisen a om nge om lo test te an ti tir le thina endoscopy te po in an chokong le pumpui lama bleeding an nei le nei lo an en tel le bok thina ni khang te kha kan thriat tur poimo tak tak ani a khang level te kha thisen kan test zo hian a result on chuaka hian a om thina a level kha sang lo ti kha e kan ena kan lo in hriata kan fim khur apoimo a doctor te ron chung zela e kan ti apoimo hle ani ti kha tun tuma karon soi thei ni sela in lo tangkai pui nge ka ve seya min lo like sak ula subscribe lo min lo subscribe sak theu bok don nia